Awle tun hma ngaihzawng rinawm lo ho an chhui kan tih chhuah thin kha hre pha in awm ve em aw ka hre lova a rei ve ta deuh a. Khami kha channel pakhata chi hrang hrang han dah khawm a buai thlak thin avangin hemi channel bikah hian leh a comment ah pawh hianin a link comment pin ah ka rawn dah dawn a, hemi bikah hian ka rawn ti chhuak leh tan pheuh pheuh tawng a chu chu hetiang bik chauh en duh tan khan hemi channel ah hian notification te duh in lo on anga te khanin a rawn chhuak thin dawn a ni. Zan tin chuan a theih kher lo maithei a amaherawhchu a rawn chhuak ve thin dawn a ni tih kha ka rawn sawi duh a, tin bengchheng suh bengchheng suh tih game kha engemaw lai khan kan ti zeuh bawk a khami kha en duh ve riau khan awm thin a khami pawh kha hemi channel bik ah hian ka rawn ti dah leh tan pheuh pheuh dawn a chu chu fellow kan awm takin ka rawn ti ta a ni. Chuan tunlai ah i en lai channel angah te hi chuan chi hrang hrang kan dah ta a sawng te pawh kha thar awm tawh lem lo a chuvang chuan kan tih sa ho te khan kan dah khawm kan vawm khawm a ni mai ta amaherawhchu thil dang Rinawm lo ho chhuina kan tih te leh bengchheng suh tih te kha chu thar la awm ve zel avangin a khanpaina dahna channel kha kan han siam hrang ta chu chu kan lo hriat theih nan leh tin kan en duh deuh thin ni si a kan chan fuh chhuah hleih theih tawh bawk si loh te kha thil awm ve thei nia dahna bik deuh kha nei la thain ka hria a. Khawlbawm channel pangaiah hi chuan ngaihzawng zawnna te, ialsawkna tih te, thang te tin kha an fate DNA test an tih thin te khan thei a kan ti ang a, chutiang ni lo, rinawm lo, ngaihzawng an chhui thin bik leh khami bengchheng chu tih game bik kha chu a han pain kan han dah ve deuh a nih chu, chula khawilo kan awm takin ka rawn sawi dang a nih chu aw.